ole ngai thatu te chibai le ve ko le man lai hian ram hla taka lal ram pakhata hian lal fapa bevi sa hi a oma lal fapa bevi sa chu mi in ti ve le chapo tak mai ni in abul vela mi oma piang te chu mu chit a chingin rilruna takin asiam fo thina ni chu tiang mi sia chu ane wangin nupui nei rual alo ni ve po chuan nupui tur ala mo zau reng lawa apa chuan an chin om lal ram vela lal fanu te chu anupui turin han biak sak ve thin bok ma sela ami zia te an ria chian hnuwa chuan lal fapa bevi sa chu an lo hnar le nge zel ani chung khat po apa chuan an chin om lal rama lal fanu mel thatak mai chu bevi sa tan nupui anei sak atuma chu lal fanu le apa chu bevi sa te lalina chuan an ron kala hemi tumpo hian bevi sa chu ahun taka arun thleng le talawa chu chuan apa chu adithin ur ema bevi sa alo lu vele chuan meeting poimo tak mai kan nei dona wangin ron tlai lo turin ka shil mol che ni lom ni ti in alo hau ngal bora bevi sa chuan phekok bun tu rem jang kamu fu mai lawatin ni chu wangin chia hlo ne na athar min lak sak mai turing ka shila ma che arei ema wangin keipo helai hmuna hian karon tlai phata ni hi ti in lal chu achanga lal chuan ami khwal te hne na chuan afapa bevi sa arun tlai wang chuan ngai dam dilin thupa te a han choya chumi hnuwa chuan bevi sa hne na chuan chu lal fanu chu a hanin hmel ria tira hei hi kan then om lal rama lal fanu ni hi ani hi inupui tur ani ti in a han soya lal fanu chuan chibai le lal fapa kaming chu ana ni alo ti a lal fapa bevi sa chuan chibai le ka mu che chu kalom hle mai nula ka mu to zong jinga ila mel thaberani ches manga infiam te iduem ti in alo zota lal fanu chuan chu tiang infiam na vel chu kathiam zong ani ve tlat lo mai ke chuan pangpar han khoi vel te le han rem moi vel te hi kathiam zong le kanwam ti zong tak mai ani sin ti in alo changa lal fapa bevi sa chuan noi huwa pa hian pangpar khoi le rem moi vel mo chung te chu chia hlo te ti tur ani lom lal fanu ini angin chu tiang thil holam tak te chu ti turin ni lawa sin ini na le idin mun ishelo mai ti in a soita a athu soi chuan chu lal fanu le apa chu a thong hle ni ti an hmel atang chuan a hriat theya chumi hnuwa chuan an hong ta a lal fapa bevi sa le apa chuan pon thlengin an vatla a in ne na thil te bua sai turin nirei lo te hnuwa an lo le mai bevi sa chuan a be se ani lal fanu te an kaliam hnuwa chuan bevi sa chuan apa hne na chuan kapa helai hmuna hian ti tur dang om to lawani chuan lal in lama kale le to mayange ti in a han soya lal chuan lalina chuan nang hi ile le to don mi alawani helai hmuna chang hian kalbola pasalata na nei du tu che lal fanui iton vele ilo le thei chawang chu tiang chu itong lawani chuan lalina hian ilo le karem ti to lawani ti in a soi tamaya ti chuan lal fapa bevi sa chu sakor chunga chuangin an lal rama chang chuan akal chuak ta a lal ram shanga te akal kwa zela ma se ami zi thalo tak mai chu mi te chuan an lo hriat ve ka wangin lal fanu tu ma pasala nei du tu atong thei ta reng lawa lal ram pakhat a thlen le don chuan lal fapa bevi sa chu alunga yin abeidong chan to ema hei hi lal ram panga kakalna turani ta helai hmuna po hian pasala min nei du tu kala mulo cheu ani chuan engtika ma kan lal rama kale le theidon to lawani hi ti in ama chuan a chung mola
chutia lungai le beidong taka lo umlai chuan anung lama tang hian o hian lalfanu nupuya nei tur nang hian izong ani tiro ti in aron zota chu o chu a hriat vele chuan lalfapa bevi sa chu a han hoilet ngal vata engtin nge chutiang chu ilo hriat thei chuan tu ngei ni reng reng ti in alo zot let ve a chu nula chuan tu nge ka ni ti chu apoimo lo ve tu nai ngai tua ber tur chu pasala nei du tu tur che lalfanu zon mu thuai ani nilom ni ti in lalfapa bevi sa hne na chuan asoi vele ta a lalfapa bevi sa chuan o ni e isoi dikalom chu lalfanu chu khoya nge om nang hian min hril them ni ti in alo zot vele a chu nula chuan o helai hmuna changa hla em ram hnuai pil ril taka rang ka chakula chu lalfanu chu tuna hian a mek ani ma se chu kula chuan doi thiam pitar a cheng ve a chu doi thiam pitar chuan magic lazain chu kulkongka chu akal tlata a chunga chuan lalfanu chu a hreng bet ani chu magic lazai chu isa chat the ni chuan kul chunga lalfanu chu i chan chuak theyanga ani chuan pasalata na nei che alorem ti do na ni ti in lalfapa bevi sa chu a hril ta ni lalfapa bevi sa chuan chu thil har sa po ani don lo chu thil dang ka hriat ngai te alo omem ti in alo zota chu nula chuan kul chunga ilu huna chuan thil engma i khoi mia turani lo kul chunga thil omte chu i ta i kutai khoi ani chuan milima i changhal don ani ti in bevi sa chu a hril le ta ni ti chuan chu nula in ti dan tur te a hril zo hnuwa chuan bevi sa chu rang ka chakul zong tur chuan akal ta ngala hun rei tak akal hnu in atopa chuan ram hnuai pil ril taka rang ka chakul omna chu awa thleng ta a kul chunga a han pen lu vele chuan nula in alo soilok ange in rang ka chakle thil hlu tam tak mai chu alo in tiang vum ther thur maya lalfapa bevi sa chuan chung rang ka chakle thil hlu tam tak mai te chu a han thlir wanga heng thil zo zai mai hi tu tan ma han hnar the chi rual ani lawani hi ma se tu na chuan katan chuan lalfanu zon mu apoimo mhasa berani athi a ti chuan chung rang ka chakle ro hlu tam tak mai te chu akal pel ta a lalfanu shen be ani na pindan lam chu apan ta zela chulai mun chu awathen chuan doi thiam pitar mel chetak mai hi alo oma nula in alo soilok angin kongka chu rang ka chak rung magic lazai hin alo invet khatlat maya so doi thiam pitar mel chetak mai chun engtin nge kanupui turte alo shen be ngam vel ni ke hian zirtirna kapenge nge don che ni ilaka tang hian lalfanu chu ka chan chuak nge yang tia soim chu kongkalam pan chuan atlan phei ta ngala angun nam chu la chuakin a thei to pana in magic lazai chu a han sa ta magic lazai zong chu alo chat ta veka kongka chu alo in hong ta ni chutia magic lazai a han sa cha vele chuan engthil nge moi ti tak mai le ti in chu doi thiam pitar chu alo au chu la chutia kongka alo in hon vele chuan ahma lalfapa bevi san alo hmu to nula kha thingkung bula hian dingin alo langa tuna chuan tuna kamel thatna hi kadam chungin ka nei thei to don ani imol hle mai lalfapa ti in asoya chutia asoi zo vele chuan boruwa ka ain ti tham ral ta dai mai ani chutia nga thil thleng chuan lalfapa bevi sa chu ati shil hai em a eng thil nge mo thleng ta hi le ka she thiam lo hle mai helai mun hi lalfanu shen be ni na mun chu ani lovem ni ti in ama chuan atong mol mola doi thiam pitar chuan chu lalfanu chu keima hi kani e chuan nang hian tuna hian kanun zong iron ti cheta ve kani hi alo ti a lalfapa bevi sa chuan chu doi thiam pitar thu soi chu awoi lo hle a
ilano pandeu lai chuan nula mel thatak ilo ni ve to po ani mai theye ma si tuna ilandana hi chuan lalfanu ni chu in me thlor lawani e ti in alo ni huwa a Jupiter chuan tuna hian kumsom pasari chawalom kalani ti in alo changa lalfapa bevisa chu anui azale ta hle maya o animo chu tak ani chuan hetiang anga Peter mel chetak anga lang tur hian ichunga hian engthil nge thleng ti in alo zota Jupiter chuan kumsom pasari kalta khan kapa chu sapel turin rama akal chuaka ram hnuaya chuan kong abota a doithiam Peter pakhat hi atonga chu doithiam Peter chuan kapa hne na chuan adu anga atidona ni chuan lalina ashwaile le tur thu alo tiama chu athil phu chu kumsom panga kalotlin huna kamel thanna le kataksa zong te doithiam Peter chuan anei dona ni chuti lai chuan ke hi kalapian lawa wangin kapa chuan fanu alanei si lawa chu wang chuan engma timna le she na neimi alavin doithiam Peter ne na chuan adu anga titur chuan thu alo tiam ta ni ma si chumi hnu rei lo te a chuan kanu chuan nau pa yin ke hi min lo hring ta a kapa chu amang ang tan ta em a feiri hne na ajan puina dilin atong trai ta a feiri ngil nei tak mai chuan kapa tong trai na chu lo hria in kan ina chuan alo kala feiri chuan kapa hne na chuan heti hian asoi ta a feiri te le doithiam te ko vela chuan dan pakhat ti chia theimi alo hi kan neya chu wangin tuna mai chuan chuple chilin in fanu chunga an chia hi ka hli sak theidon lo chewani he doi laka changa azalen thei hun tur chu lalfanu tumru na ain nga angai do na doithiam Peter chuan lalfanu sam hi asoitel vela wangin lalfanu hian asam hi alanei zui zel theidona ram hnuai pil ril tak chunga rangka chakul chunga magic thil chi in tu anga chu magic thil chi chu alo chawa alo thanlen huna chuan doithiam Peterin alak theilo na turin lalfanu hian kongka chu alo ven thatlat angai dona ni doithiam Peter chu kongka chuan alu theilo na tur chuan lalfanu hian asam mangin magic lazai alo chiam charanga chu chuan rangka chakul kongka chu alo veng thatlat reng dona ni ti in kanu le pa hne na chuan asoita ni ti chuan kumsom panga kalotlin vele chuan doithiam Peter chu lo kalin kataksa le kamel thatna te chu min lak sakta ni kamel thatna le kataksa kha neile le ka du ni khongain min chanpui sha mangche ati a lalfapa chuan chu theira tereute anyang mo chu thil chu karon lak le chak nge yang che chu wangin lo lungai to reng suang che ti in alo hnema lalfanu Petera lo changta chuan tak mu ilo la le thei tak do nem ni ti in alo zota lalfapa bevi sa chuan o te reng mai ke hi lalfapa bevi sakani hi he kangun nam nen hian chu magic theira chu kalo lak le chak nge yang che ti kain tiame ti in alo soi le a lalfanu chuan ole ani chuan chirdup tum huna chuan vakalla magic theira chu katan min lo lak le chakang che alo ti a lalfapa bevi sa chuan chirdup dum hun ani ti in alo zot vata lalfanu chuan chu amini sia jingot po in ihlam nga der tina ni mo alo ti a lalfapa bevi sa chuan ke hian engthil ma ka hlawngai lawang kakal nga lange ti in alo changa ti chuan chirdup tum hun omna lampan chuan akal ta nga lani ankal chwa don chuan lalfapa bevi sa chuan changthop le kalkonga mu nim na hi akeng tela lalfanu chuan kha engatan ngei ti in alo zota lalfapa bevi sa chuan mi ten an soi ka sia danin chulai huna chuan sakol alo omdona chuti huna chuan
heng thil hi kamamo ka ring ani tiin alo changa tichuan an pahnih chuan an kalta zela chirdup dum omna hmun an va thlen chuan lalfapa bivisa chuan a thil ken chu chirdup dum bula chuan a han the pheya reilote a chuan monster lian em mai chu lo zuang chuakin bivisa na thil da chu aron eita ni chu monster chuan eiturte ai zo nu rei vaklawa chuan leya chuan atlu on ta ruai maya lalfanu chuan bivisa nena chuan engthil diklo nge tiin alo zota lalfapa bivisa chuan eitura khan muthil na hlo ka phula lom ma se hun rei tak chu adai don lawa chu wangin manhu taka kan che deuh thuai angai don ani tiin alo shila lalfanu chuan nangni ang lalfapa ten hetiang thil hi inriat kalo ring hleinem alo ti a lalfapa bivisa chuan hun rei tak ke ma a kalo wa vai to wangin thil tam tak ka zir chuak to lom tiin alo changa ti chuan an pahnih chuan doi thiam nu omna lampan chuan an kal zela hun engemaw chen an kal le hnuwa chuan doi thiam nu chen na in chu an va thleng ta ni chu in tukvera tang chuan bivisa chuan a chunga doi thiam nu lo om chu ava hmu a doi thiam nu chu aman theina turin ti dan tur angai tua ta a ti chuan a kongka chu nasa tak mai hian a han chum dot ama ron ti buai tum tu te an lo kala ngain doi thiam nu chu engma ngai tua lovin kongka chuan atlan chuak ta roka bivisa thangkama chuan okin magic lazai chu apal palta a chuan ama chu atitlu a chu vele chuan bivisa chu doi thiam nu bula chuan tlan phe ngalin magic lazai chuan doi thiam nu chu avet bet tatlat mayani chutia doi thiam nu magic lazaya puar be ani vele chuan lalfanu enuna ni chu doi thiam nu lama chuan tlan phe vele in magic thera chu alak saka a ei ta ngala magic thera ai zo vele chuan a hmel le ni na te chu alo nei le ta ni lalfanu enuna ni chuan lalfapa bivisa nena chuan atran puya wangin lom thu asoya lalfapa bivisa chuan a hma in chutiang taka a hne na lom thu soitu mi tu ma alatong ngai lawa midang te tran pui theya oma wang chuan nuama ti in a hlim ta ema ati theina pia nga midang te tran pui le zel turin aril rupo achiam zau zawani lalfanu le lalfapa te chulai hmuna tanga an le ma chuan doi thiam nu monster chu alo har chuak man ta hlau maya ama sarim buaina atu kani ti sia in lalfapa le lalfanu chu be tumin arun zuan ta a din hun la om taka an dingani ti sia in lalfapa bivisa chuan lalfanu enona ni chu chulai hmuna tang chuan lan chewat turin ashila lalfanu enona ni chuan ma se nangma hi engtin nge ni veta ang alo ti a lalfapa bivisa chuan tunma jong chuan hetiang hian midang te tu ma kala champui ve ngai mi alawa chu wangin tun hun hi nangma ka champui the che wang hian katan chuan thilpoi mo tak mai ani a chu wangin itan hian kalau tuar ta ni poi in poi ti na engma ka nei lawani monster chuan min ron be le mai in nang chu helai hmuna tang hian arang the ang berin in sa seng watla kaduni ti in lalfanu enuna ni chu ashila chuti lai chuan monster chi biom em mai chuan lalfapa bivisa chu aron zuan le ta thuta lalfapa bivisa chu angun na mang chuan alo indang ve changa lalfanu enuna ni hna chuan kapa hna khongain ka thil ti te hi min lo hril sakang che kapa chuan min chuang ve motin ka ring ti in a han soya chutia lalfapa bivisa a han soita ka chuan lalfanu enuna ni chuan du thlan tur dang ane chuan lawa wangin chulai hmuna tang chuan atlan son ta a lalfapa bivisa a thei top chu a monster chi bai tak mai a be chu akal san ta ni
chu monster chu alena achak em boka wang chuan lalfa pa bevi sa chuan a hne lo em a monster chuan a the leng lop maya bevi sa chu ti hlum lo tuma a han pan vele chuan khoilama tanga lo palngi ani ti po sha lo hian magic la zai hi aron lang thuta chu magic la zai chuan monster ngonga chuan aron vet bet tatlat maya monster chu achi son thei talavani chu thil ti tu chu lalfanu enu nani chu alo ni reng maya lalfa pa bevi sa chu alo tlan san reng lo hi alo ni a mun kil khata chuan lo bi ruin asam mangin magic la zai alo siama chumi mang chuan monster ji bai tak mai chu aron sheng betta ni lalfanu enu nani chuan magic la zai chu lalfa pa bevi sa chu va pevele in ani chuan monster kele ataksa vela te chuan alo phuar betta veka monster tan chuan hantal chhuale ngai na a to reng lavani chumi nuwa chuan lalfa pa bevi sa chuan lalfanu enu nani chu an lal rama anu le pa te na chuan a shwai hong ta a anu le pa ten an fanu an lo mo chuan an lo lum em a lalfa pa bevi sa chu an lal ram lama kir vele tumin lalfanu enu nani te na chang chuan akal chuak dona lalfanu enu nani chuan abana alo von saka an pani chuan hunre ta khun an mandun na chang chuan an lo in ngai na dun em to hi alo ni a ti chuan anu le pa te remti na ve in ro pui takin anin nei ta a an dam chung hun chu lim tak le thlamuang takin an mang dun ta ni ole ato phlenga ka ton tu chiar lo ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soile e ka channel hi la subscribe lo in omani chuan khongai takin min lo subscribe sak vele ula in rem chan dan anga ka channel a thon thu te hi min lo share kwa sak ve zel turin in khongai na ka ngen buk chewani ole tuna chuan bible chang toi te kalau chiar le lo ka nge FSC Kwami te na tirkau pola le khathun bungruk chang khata chang hian no pang te u lalpa chuan in nu le in pa te thu zom ra u chu thil dik ani chi a inu le ipa choi moi ro chu thupek tiam nei masaber ani chu ti chuan ita na tha anga le a hian idam rei bokang nu le pa te thu oi chu dam rei na ni ti he bible changa hian pathianin min shilani chu wangin pathian mal somna don le dam rei kan du ni chuan kan nu le pa te thu kan oi theu don nia pathianin a thu kan chiar te mal som ro se in va in mutui mang thale ve kule